Hmasain Kohhran hote Lalpa Isua hmingin chibai ka buk cheu a. Hei Kristian chhungkaw Crusade ah hun hmang turin mi rawn sawm hi nihlawh ka inti a, Pathian leh kan hruaitute, kan Kohhran hruaitute chungah lawmthu kan sawi a. Kristian chhungkua hi a har a, a huphurh lam zawng te, mahni insitna lam zawng te sawi tur ni ila, zaninah hian ka ding ngam lo ang tih ka inhria a. Amaherawhchu, he rawngbawlnaah hian Pathian duhzawng, Pathian ngaihpawimawh zawng chhungkua thu kan sawi dawn a ni. Chuvang chuan inchhan nei ve hian ka inhria a, keimah lam tlin lohna leh insitna te dah bovin he sawmna hlu tak hi ka rawn pawm a, hei hun eng emaw ti chhung rawn kan bawl ho dawn a, ka testimony te pawh bul tan zanah zanina kan thu tur nen hian a inmil tho bawk a, ka testimony a bul an tan te kan duh a. Pastor fapa ka nia sawi ang khan naupan deuh ni khua kan hriat tir atang hian nu leh pa te hian a ni chu chumi tur a puitlin hunah chumi thawk tur tih hian kan unau min hauh thin a, kei pawh hi nu leh pa ten a ni hi chu pastor tur tiin min ti thin a ni. Tiang chuan tawngtai chhungkaw tawngtai ho na te min hlan thin a. Sikul kan han kal chho ve a, kan zirtirtu ten nang eng nge ni tum tia min zawh pawh hian a awmzia hre mang lo khan Pastor nih ka tum hi ka inti ve ringawt zel a. Chuan Kohhranah te kan han inhmang chho a, piantharna te kan han chang a, kum 19 mi ka nih hian kum rinni zanah thusawi turin ka sawi tur remchan loh avangin min ruat thut mai a. Ka huphurh rualin chhungril takah chuan ka ngai hlu em em mai a, ka theih pa tawpin ka inbuatsaih a, ka pa lehkhabu te ka chhiar a, sermon note ka ziak a, Kohhran ropuina Psalm 77 behchhan hian ka sawi ang ka tia, sermon note pawh phek sawm emaw lai hi ka ziak ve a ni. Tikhan ka hun a lo hnai tial tial a, ka tha hi a khur ru deuh tawh a, a hun thlen hma atang khan. Ka mi inrinni zan tak mai khan ka thiante, ka khawvel thiante kan ti ange, naupang lai atanga ka meizial zuk ruk pui te, ka theihai ruk pui te ho zan dang pawh inkhawm ngai reng reng lo kha kung chung lai chuan ah min ko duh dah deuh bawk a, vat luanga hi min tia, vat luanga an thu sawi dawn chuan tiru inkhawm bawk ang u an tia, an inkhawm teuh mai a ni. A khan min tih zam zual te pawh niin ka hria, a chhan chu ka sualna leh ka thin lohna, ka fel lohna zawng zawng pawh min hre chiang bertu ka nu leh pa te ai pawha min hre chiangtu ka khawlai nun fel loh min hriatpuitu te an ni. Chung ho rawn khawm khan min ti zam a niang, inkhawm hruaituin chunglai chuan thusawi tur tur kha pulpit ah kan thu lawk ngai lo va. Kan inkhawm hruaitu in zah tunah chuan kan thusawitu tur van lal tluang ai lo sawm ang a intia pulpit lam kan pan hi ka khup hi a inkhawm det det tawh a ni, ka khur tan tawh viau a ni. Tah chuan pulpit ah kan ding chhuak a ka Bible Psalm 77 na keu tura kan tih chu ka Bible ka ti hian a phe ta hleuh hleuh mai a ni. Ka zam lutuk, ka zak lutuk kha ka khur kha an tian a khur ta. Kha kha an nui a ti za ka thiante ho kha an mahse an la insum an ngik ri hi ka hria a, chu chuan min ti zam zual deuh te pawh a ni maithei. Kan tawng chhuak Pathian thu i lo chhiar ang u kan ti dawn a, kan tawng chhuak kha ka aw kha dik ta lo va, aw lian deuh tak sin deuh Pathian thu eng chuan zam lai ri kha a rawn ri chhuak a, khatah kha chuan insum ho ngik Ho kha an nui suk thei lo va, ka thiante mai lo nu ho thleng khan an nui ta hluah hluah mai ni. An nui a, kei lah ka zak a, ka thlan hian min bual a, thlan fim hi tla a. Engtin tin emaw Bible chu khawl chhut a nia, ka chhiar chhuak mai a, ka thupui nghahna tur kha ka sermon note phek sawm lai ka zia rawh kha chu ka handwriting lo tha bawk lo nen hian a blur vek ringawt, a phe vek ringawt mai ka handwriting a teh bawk nen. An nui leh huk thin a, kei pawn eng nge a sawitu pawh khan eng nge ka sawi pawh ka hre lo. Ka duh lai lai hi ka hmuh theih lai lai kha ka zuk chhiar a tikhan minute riat vel pulpit ah ka awm a, ka thlanin min bual nasa ka tawn zau mai ni lovin Ka mawza thleng hian thlan avang khan sawr thei khawpin awm a ni. Chumi zan kan inkhawm bangin decision ka siam chu pulpit-ah ka lawn nawn dawn tawh lo. Pastor ka ni lovang tih hi ni bur mai a ni. Pathian rawngbâwl chu ka duh, mahse pulpit lawn lo rawngbâwlna a awm ang tih kha keimah chhungrila ka thutlukna siam chu a nia. Ka pa bulah pawh ka sawi a, i ti thang a ngai nei ve mai ang a ti. Ti thang tura vawi hnih lawn kha ka tum tawh lo hrim hrim mai a. Tichuan BA kan zir a, Synod Hospital ah hian hna ruak a, Bill Assistant an tia, tunah chuan Office Assistant a ni maithei e. Bill Assistant damlo awm har anga bill te siam sak a, rethei man pe thei lo te hetiang a buaipui tur ang hna kha ka han dil ve a, min la mauh mai a, hei hi a nih hi, pension thlengin Synod hnuaiah rawn bawlin hna ka thawk ang a, damlo harsa leh min a theih awm man pe lo thei lo te ka buaipui ang a, a van tha dawn, ka chhungril ber a tha ti ber tu chu pulpit lawn a ngai dawn lo tih kha a ni, rawngbâwl ni si pulpit lawn ngai lo tur kha ka lawm em em mai a. Chuan kum khat kan thawk a, kum hnih kan thawk a, mi hlim tawngin sawi ta ila. Ka chhungrilah hian ka hnathawh mekah khan Amen hi ka pe thei lo. Amen kim loh hi awm hlim takin nuam ti deuh chuan ka thawk a, mahse keimah hian hmabak awm ve hian ka inhre tlat mai a, ka nun kha a hahdam lo a ni kha ngai khan. Chutih lai chuan ka pa hi Synod Rescue Home-ah Director-in a awm a. Director quarter kha a chhawng a nia, hnuai hi keini tlangval ho room a nia. Tikhan BA kan exam a, BA result a lo chhuak a, tun hma ka BD zirpui, Pathian thu ka zirpui tum deuh te ka chanchin lo hria te khan hei Pathian thu zirtirna in hawng i zir dawn em an tia a, ka zir lo mai ang kei chu MSW ka zir ang. Chu ka hnathawh mek a, ka lungawi si lo va, eng emaw tih kha ka la duh si a. MSW ka zir anga kha ngaia kan ramah proxy vawn vel lar vang lai vel kha a nia. Proxy vawn eng a ni lamlianah te daiah te chhuakna tih kha a nia maw? Anni ho zingah hian rawng ka bawl anga a chhungril berah chuan pulpit lawn a ngai lo va tih kha a ni reng mai a ni. Pulpit lawn lova rawng bawl kha ka zawng nasa em em mai a, MSW zirtirna te pawh chu kan la a, kan fill up a. Chutih lai chuan Rescue Home ah kan awm ka tih kha chawlh ni chawlhnu kan inkhawm bang hi tum khat chu ka thawmhnaw pawh phelh lovin ka pheikhawk hi ka phelh ringawt a, khumah zangthal zawngin ka mu a, ka tukhum hi tiang ka lu ah ka suih a. A ni lo va, ka lu hi a ni lo. Ka kut hi ka tukhumah ka suih a, zangthalin ka mu a, thosi leh ni bangah ka kein ka hnawh bet a, L shape in a zangthal zawngin ka mu a nih chu. Chutia ka mu zangthal chutian ka mai mitchhing a, ka ngaihtuah ka ngaihtuah ka nun awm dan tur te. Chutih lai chuan Pathian thu hi a rawn thleng a, a hrilhfiahna nen keimah a rawn thleng ka ti ve mai a. Chuta Pathian thu lo thleng chu nausen te leh hnute hne lai te ka chhuak chuan chakna in ti nghet a tih mai te hi Psalm pariat a mi. Nausen te leh hnute hne lai te ka chhuak chuan chakna in ti nghet a tih a rawn chu a hrilhfiahna nena a rawn thleng chu ka mu kha ka thu zut mai a ni. Keimah hrilhfiahna a rawn thlen dan chuan nausen hnute hne lai te ka hian enge chhuak? Pa, kan veng pa ho zingah nang tluka pa zaidam ngil nei an awm lo. Nu, min hmangaihna avangin ka lawm e. Tih hi Nausian hnute hnel laiin an sawi thei em? Thei lo tiraw? Enkawl tawh te kan ni, hre tawh te kan ni. Nausian hnute hnel lai te ka atanga thuchhuak chu Ava, Amma, Ba, Duh tih vel bak an sawi thei lo a ni. Keimah rawn thlen dan chuan. Chutiang hmang mah kan Pathian hian a chakna ti nghet thei a nih chuan kei hian duh nuaiin mite nuih dur dur turin sawi leh pawh ni ila a chakna ti nghet thei dawn tho tih hriatna kha a rawn fiah ve tlat mai a ni. Chuan ka zawh tho a inchungah ka tlan chho a ka pa hnenah, Pa, Pathian thu zir chu ka inpeih ta e ka duh e ka han ti a, a tukah Mission Veng thlanga ATC awm lai khan e kan tlan thla nghal a, form kan la a, tichuan tun hi ka thleng ta a ni kan ti mai nge sawn kan zawngin thusawi thiam ka ni lo tih hi ka inpawm chiang khawp mai a, han au deuh leh a, kan revival speaker te anga han tih dawng kan duh mai chu keimah ka buai vek a, ka sawi tum loh loh te hi ka sawi. Chuvang chuan. Nausen te leh nute hne lai te ka chhuak hmang a chakna ti nghet thei nih chuan kei hian ka theih ang tawkin ka inbuatsaih ang a. Ka thiam ang tawkin ka sawi anga, chuta keimah fiah riau chu a duh chuan Pathianin mal a sawm anga a tawk an mai ang. Chu ai pawimawh mah ka tih chu a duh loh chuan a sawm rih lo vang a. Pathianin min kohna chu ka theih pa tawpa ama rawn dawl ve tur, ka thiam ang tawk a sawi ve tur ka ni. Tute sawi dan emaw, tute tih dan emaw zir pawh ngai lo va, ka thiam leh ka hriat ang ang hi ka sawi ve na. Chu chu mal a sawm chuan a tawk ang. A sawm rih loh pawhin sawm theitu leh tinung theitu awm chhun chu amah a ni a, a thu a lawm, ka mawhphurhna ka hlen ve ang tiin zaninah hian ka rawn ding ngam ve a ni. Chu chu keimah lama ka rawn kalna rilru rawngbawla ka din ve ngamna rilru pawh hi a ni. Chumi ang chuan zaninah pawh hian chumi nena inrem tak chuan kan thupui tur hi chhungkua a Pathian kohna tih thu a ni dawn a ni. Pathian thu hmun hniam mi lo chhiar ila, a hmasa chuan Samuela pakhatna bung 30 chang khat atanga chang riat sei deuh takin lo chhiar ila. Samuela pakhatna bung 30 chang khat atanga chang riatah Pathian thu i ngaithla ang u. Tin, heti hi a ni a, ni thum nia Davida leh a miten Ziklag an thlen chuan Amalek hovin chhim lam leh Ziklag khua chu an lo run tawh reng a. Ziklag khua chu an lo sawisa a, an lo hal a. Hmeichhia te leh chumi khua awm apiang te chu a lian a tein sala an man a, tumah that lovin an hruai a, an hawnpui tawh a. Tin, Davida leh a miten khua an va thlen chuan ngaite a lo kang fai vek tawh a. Tin, an nupui te, an fapa te, an fanu te chu salah an lo man tawh a. Chutichuan Davida leh a hnena awm te chuan An aw an chhuah a, an ṭah hleih theih loh thlengin an ṭap a. Tin, Davida nupuite pahnih, Jezreel mi Ahinaomi leh Karmela mi Nabala nupui Abigaili te pawh salah an hruai a. Tin, Davida chu a mang ang hle mai a, an fapa te leh an fanu te avanga Mi zawng zawng an thin a nat em em a, amah chu lunga den thu an sawi avangin. Nimahsela dal Davida chu a Pathian Lalpa chuan a inti chak a. Tin, Davida chuan Ahimeleka hnen, fapa puithiam Abiathara hnenah chuan, Puithiam kawr mi va laksak teh khai, a ti a. Tin, Abiathara chuan Davida chu puithiam kawr chu a va laksak a. Tin, Davida chuan chung ho chu um ila, ka la um phang em le? tiin Lalpa a zawt a. Ani chuan a chhang a, Um rawh, i um pha ngei ngei anga i chhan chhuak vek ngei ngei ang, a ti a. Tin, chang 18ah chuan, Tin, Davida chuan Amalek mitena an lak zawng zawng chu a la leh vek a. Tin, Davida chuan a nupui pahnihte chu a chhan chhuak a. Chutichuan a lian a tein an fapa te, an fanu te, an ral lak leh an thil lak reng reng engmah chan an nei lo va, Davida chuan a laksak leh vek a. Thuthlung thar lamah Korinth khua mite hnena tirhkoh pawl lehkhathawn pakhatna bung khat chang 26 atanga 31, Korinth thawn khat bung khat chang 26 atanga chang 31 ah Pathian tui ngaihthlak chuan zawm leh ang u. Unaute u, a kohna chu hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mifing tam tak te, mi chak tam tak te, Mi tha tam tak te ko an nih loh zia hi. Nimahsela Pathianin khawvel thil a te chu a thlang zawk a, mifing te chu a tih mualpho theihna turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu a tih mualpho theihna turin. Tin, khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te, thil awm lo te nen lam Pathianin a thlang a, thil awm te chu engmah lova a siam theihna turin. Chutichuan Pathian hmaah mi tumah an inchhuang thei lo vang. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna a siam a ni, felna te, thianghlimna te, tlanna te nen. Chutichuan an ziak ang khan a chhung apiangin. Lalpa chhuak rawh se. Lalpa ta thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa chungnung ber min hmangaihtu, i thatna leh zahngaihna te, i khawngaihna te nitin a tharin kan chungai lantir thin a. Hei zaninah pawh hian hun rei tawh tak atanga ruahmanna kan lo siam duangin Kristian chhungkaw crusade bul kan lo tan ta a. Hengte hi Lalpa i thatna leh zahngaihna i khawngaihna vang zel a kan san a ni tih kan hria a. Kan chunga i zahngaihna leh khawngaihna a lo lan zel avangin Lalpa kan lawmai hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa i chhungkua te kan na a, kan dam lo va, khawvelin nasa takin min sawi sa a ni. A chang chuan tihngaihna kan hre lo va, i lam kan lo hawi a, kan beisei ang chhanna kan hmu si lo va, kan rum tlawk tlawk thin. Zaninah hian Lalpa khawngaih takin keimahni chhungkua hreuha i kohna aw a tharin nangin min hriat nawn tir leh la, nangmah fak leh chawi mawitu, Nangmah lam hawi tlat tu te chu a tawp a i chan chhuak thin a ni tih te min hriat tirin i kohna hi kan ni ang ang a chang thei turin he kan crusade hmang hian kan hnenah thu sawi la, i aw hre thei turin min tanpui ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Kristian chhungkua han tih hian A hming hi a mawi ang aiin a harsa a ni. I thatna dan te kohhranin kan inzirtir a, mahse chhungkaw bawhkana zirtir hian awmzia nei thui tak tak thei lo te takin kan tawng chho mek a. Chutih rual chuan Pathian rawngbâwl hna te, Kristian chhungkaw tha din tur a beihna te kan an ti a. Rin ai chuan a har kan ti tlang a ni, a takin kan han thawk a, beisei angin a kaw duak duak lo a ni. Pathian rawngbâwl hna hi ka ti thin a, a hla apiangah hian a nuam a ni deuh mai em le aw. Kan mission rawngbâwlnaah pawh hian Mizote chanchin min hriatpui pha miah lo te bula missionary vaw thawh te chu a nuam a, min lo ngaisang a, min lo za a, chutiang chuan rawngbâwl pawh a nuam a. Mahse, hemi SMB, Synod Mission Board rawngbawlnaah pawh hian kung baga tih velah te khaw chuan a khir ṭalh. Kan tin lo zia, kan chak lo zia min hre chiang a, missionary te, pastor te pawh engah vak min ngai lem lo va. A hlaah kha chuan kan thu tet pawh i viau ṭhin a ni. Chuan rawngbawlnaah pawh hian chhungkua han tih chuan, Nupa kar han ti taina kan fel lohna te, kan thinchhiatna leh kan chak lohna te, unau leh nu leh pa karah pawh chutiang kan inhriat pawh vang chuan a harsa viau mai a, a zamawm thin a. Mahse chumi avanga engtin nge kan tih ang, thlawhkhum theih ngawt chu ni chuang si lo va, pawn lama kohhran pum puia kan rawngbawlnaah te theih patawpin bei thin mai la, chhungkua ber a fuh si loh chuan, Sipai za hotu, Suria sipai za hotu Naaman a ang deuh kha ni awl viau a ni. Ani pawh pawnah te a full uniform nena inbuam chuan min chibai an buk a, salute an pe a, zahna chibai an buk a, a mawi em em mai a ni. Mahse pindan chhungrila an nupa chauhin an an awm a, a uniform an phelh chuan thar a ni tih an inhria, an nupain an tap tlawk tlawk mai a ni. He thu ka ngaihtuah hian kan ramah hian hetiang hi a awm ve thei mai awm ang e. Kohhran ramthar campaign te kan tia harhna lo thlen lai te, chutiang lai te engte chuan pawn lamah rawngbawlin hlim takin kan che a, mahse kan pindan chhungrilah kan han inphel ruah chuan kan saruakna nena chhungkua kan han awm chuan ṭahna tur, rumna tur a tam em em. Zu leh ruihhlovin min ti buai a, nupa kar harsatna neuh neuh te a nun thlah dahna chi hrang hrang hian chhungkua min vet kual vel hi ni mai a ni. Pawn lamah hlim viau thin mai la, chhungkua a fuh si lo chuan he nun hi a hahdam thei lo a ni. Chuvang chuan chhungkua hi kan thlawhkhum thei lo va, Pathianin a din chhan te kan ngaihtuah a, he chhungkua Pathian ta Pathianin a din chhan te kan ngaihtuah a. Chuvang chuan kan chhungkua hian Pathian ram a ding tur a ni tih chu kan ngaihtuah a, kan hria a, a harsa erawh chu harsa a ni. Crusade han tih angah te pawh hian. Revival Crusade tih te chuan lam hi an keng deuh a ti a nuam. Kristian chhungkaw campaign han tih chuan, crusade han tih chuan kan tlin lohna leh a harsat zia min han ti a, phur hi a rit a. Ih, ka ngaihtuah thiam dan chuan lampui pawh hi har deuhin ka hria. Chhungkua thu hi chu in nupa in inhmangaih em an ti a, han lampui tur chuan Pathian thatna leh kan chanvo tur kan sawi a, kan lim a, kan lampui ang hi a awm thei lo em mi aw te ka ti a. Engpawh nei se chumi harsat avanga tlawm tur erawh chu kan ni chuang lo a ni. Keimahni dinhmun theuh pawh khan ngaihtuah kan fapa kan tawngtai pui thin, kan ti thin, kan zir thin, mahse zu hmunah ruihhlo bawiah an tak nghet deuh deuh mai a, nupa pawh chutiang chuan a harsa em em mai a, engtin nge maw kan tih ang le? A mangan thlak a harsa a ni. Chumi avang chuan pehhel te pawh hi chak awm thin a, mahse zaninah hian A kohna cheu hi ngaihtuah teh u. Ti atang hian chhungkua Pathian min kohna thu huphurh awmin harsa hle mah sela Pathian nen chuan a thei a ni tih laiah hi sawi kan tum chu a ni ber mai. Tiang zawng hian sawi hmasa ta ila, Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathuna tirhkoh Paulana sawi kha Korin khua mite Unaute u, va kohna cheu hi ngaihtuah teh u. Pathian hian a rawngbâwl hna thawk tûrin chhûngkua nia maw, kohhran ho zînga nia maw, khawtlânga nia maw, Pathian kohna hi hre chiang rawh u a tih hi a duh ber chu ni mai. Min Pathian kohna a hriat chian phawt chuan, chu kohna anga a nun phawt chuan rah duam a lo chhuak mai ṭhîn a ni tih hriain, A kohna cheu ngaihtuah teh u tih hi Korin khua mite hnena lehkha a thawn a, a thupui hmasa ber chu a ni. Pathian kohna inhriat chuan, Pathian kohna anga inchhet chhuah chuan Pathian ram a lo thleng ang tih kha a ni. Chutah a kohna cheu ngaihtuah teh u a tih a rawn sawi hmasak ber chu a koh loh te a rawn sawi tan tlat mai a. Tiang zawng hian ngaihtuah ta ila, sorkar hian a hna thawk tur hian tute nge ko thin, tute nge thlan thin, sorkar hna thawk turin tute nge la, Group A officer ti tur pawhin, Group D thleng pawhin ti ta ila, sorkarin a hna thawk tura mi a koh dan chu written test te, interview te a buatsaih a, chuta tang a thiam thiam, mark hmu sang sang a fel fel a zei zei te lak an ni thin a ni. Chu chu khawvelin mi a thlan dan, a koh dan chu a nei a, Kohhran te pawh ni tho tiraw, ATC a BD zir tur kan lak pawhin, Pro Pastor interview tur kan tih pawhin chutiang chuan mark kan lo pe a, tunge mark hmu sang, tunge tha deuh, tunge fel deuh tih kha kan tehna a ni. Mahse Pathianin a rawngbâwl tura mite a kohna ah hi chuan tirhkoh Paula'n kan ngaihtuah hmasak ber a duh chu, chu chu khawvela kan tih thin dan, kan inkoh dan leh kan inthlan dan a nih lai hian unaute u kohna chu ngaihtuah teh u, tisa lama mi fing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te ko an nih lo zia hi tih kha kan kohna thua kan hriat hmasak tura duh chu ni tlat mai a ni. Chung chu Pathianin tehfungah hmang lo, mi fing deuh, mi chak deuh, mi tha deuh tih hi Pathianin a ngaih pawimawh ber a ni lo ve tih hi kohna chungchanga min hriat tir a duh hmasak lai chu a ni ngei mai. Mi fing a tih chu tute nge ni ang? A tawngkam bul lam atanga chhui chuan lehkha thiam, philosophical thinking pawh nei thei khawpa lehkha thiam sawina, tunlai tawngah chuan sawi ta ila university ah college ram pha chin te pawh ti ta ila, Tiang zawng hian ngaihtuah ta ila, lei leh van lal ber hian a rawngbâwl hna thawk turin a tana ding ve tur hian lehkha thiam zawng ta se. Graduate chin ti ta se khawvelah hian sang tam tak, sing tam tak an awm ang a, chu chu Pathianin tehfungah hmang se keini zinga mi tam tak hi chu a tana ding ve tlak lo, a rawngbâwl ve tura qualify lo kan ni dawn tihna a ni. Mit chak a tih chu sakawr tawlai lir leh sipai chakna hmanga midangte awp bet thei, an duh zawng tih tir thei mi chak sawina a ni a. Tunlai tawngah chuan mi hausa sum leh pai thil tih theihna hmanga midang chhawr thei, an duh anga mite kai hruai thei mi hausa sawina a ni. Pathian hian chuti zawng chuan a rawngbawltu tur hian zawng ta se, veng khata tlema khawsa ve thei deuh, inhlawh chawp ngai lutuk lo, Thlatin Pathian rama cheng singkhat tal pe thei chin ti ta se, sang tam tak sing tam tak chhungkua an awm ang a, in chhungkua leh kan chhungkua chu kan qualify ve lo mai thei. Mi tha a tih te hi mi tha tam tak ko an nih loh zia. Mi tha tih chu noble birth, chhungkaw ropui atanga rawn piang chhuak, pian leh murna, family background tha tak nei te tihna a ni mai. Chung lai khawvelah chuan Romi reng apiang te maw chhungkaw hlun thlahtu pawh chuan 20 thleng a chhui thei chhungkaw hung leh ropui atanga rawn piang te kha chutiang mite chu an langsar thin a, sakhua leh nge ni ram leh hnam inawpnaah pawh chung ho te chu koh leh thlan an ni thin a ni. Mahse lei leh vang lal berin a rawn bawl tura koh te chu chung te chu a koh loh zia chu a ti a ni. He thu ka ngaihtuah hian keimah hi ka inhmu fo thin a. Pastor fapa ka nia, ka pu pawh hi pastor a nia, khimi khawbungah khian awm thin a, pastor lakah. Chumi chin chu sawi nuam viau mai, pastor fapa, pastor tupa. Mahse chumi pian chiah han sawi leh chuan chu ka pu chu a pain a sen laiin a thihsan a, ka pi chu hmeithai rethei a lo ni. Fa pathum a nei a, naupang te te a pasalin a thihsan a, ka pi nan chanchin a sawi dan chuan en hreawm khawpin kan rethei a ti. En hreawm khawpin kan ri thei a, kan buh kan ei zo va, ka fate nen rilṭamin mei alh kan en a, mahse ṭhenawm te an fel a, ṭhenawm te an ṭha a, an bal ei bang te min rawn pe ve a, chutichuan ka fate nen hian kan survive ve, kan dam kha chhuak ve hram hram a ni. Chumi awmzia chu noble birth ka nei lo, hmeithai thla aṭanga piang mai mai ka ni. Pathian hian a rawngbâwl ve tûrin a tâna ding ve tûr hian chhûngkaw pangngai deuh aṭanga piang zawng se kei chu ka tel ve thei dâwn lo tih a lo ni leh mai ni chu. Chance ka nei ve reng reng lo kei hmeithai thlah miten an ṭhenawm ten ṭhat avânga dam khaw chhuak ve mai mai kha Pathian hian min hnawlna tûr zawng ta se ka tling dâwn reng reng lo mai a lo ni. Chutiang mite chu zawng ta se, ti zawng pawh khian ngaihtuah leh ta ila, chhungkaw hum deuh, zu leh ruihhlo pawina ti buai ve lo, nupa kara harsatna leh neuh neuh inthenna awm lo, thla atanga rawn piang chhuak te Pathian hian a rawn bawl turin thlang ta se, khawvelah hian sang tam tak, sing tam tak a rawn bawl thei chhungkua an awm ang a, mahse kan chhungkua ve chu ruihhlovin min ti buai maw? Ka nau hi mawlh vei chiah leh kan tap kan tap thin. Nu leh pa eizawnna thu ah te chutiang chuan harsatna chi hrang hrang chu chu ai mah chuan hmeithai thlah noble birth ka nei lo. Chu chu tirhkoh pawlin a sawi duh chu a ni. Chu chu khawvelin a thlan dan a koh dan a nih lai hian chung chu Pathianin tehfungah hmang lo a ni. Unaute u, a kohna cheu ngaihtuah teuh an ti. Pathianin khawvel thil a te, khawvel thil chak lo te, thil chhia leh thil hmuhsit awm te a ko va, ka tel ve thei. Hmeithai thlah hi a iai lo va, maw? Zu leh ruihloin a lo tih buai ve tawh thin chhungkua te a iai lo va, Chance ka lo nei ve a ni. Chu chu tirhkoh pawl an up duh em em lai chu a ni. A kohna cheu i ngaihtuah teh u. Tisa lama mifing lehkha thiam chauh ni lovin lehkha thiam lo, tawngkam thiam lo te pawh min ko duh tlat mai hi. Mi hausa ni lo inhlawh chawp te, ba nei tel tul te, khawvel thil chhia leh thil chak lo te a thlang a. Khawvel thil a ti a thlan a, chu mai a la ni lo. Chhungkua harsatna chi hrang hrangin a tuam tawh te, a mahni ngei pawh harsatna lo lo tawk tawh te, lo tliak ve tawh te, miten a engah man ngaih lo thin an pal mai mai thin te te, chung te chu Pathianin a rawn bawl turin min ko va, chance kan nei ve a ni. Chu chu zaninah kan rilruat riak hmasa ber atana ka duh lai chu a ni. Pathian hian a tana ding ve tur hian tute chhungkua maw kau, eng ang mihring te maw ko va, a tha zawng se, a fel zawng se an van tam dawn em? Nimahsela Pathianin khawvel thil a te, thil chak lo te, thil chhia leh thil hmuhsit awm te a thlang a, kan tel ve thei. Engvangin nge? Khawvelah pawh a fel fel a tha than thlan lai hian Pathian lei leh vana lal ber hian Engatinge chutiang chhungkua te, chutiang mi te chu min thlan duh ni ang le? Engatinge chutiang mi te chu min koh duh ni ang le? Tih lai hi pawimawh lai chu niin ka hria. E, kan tangkai ve tho vang. Lehkha thiam lo pawh ni ila, rethei te pawh ni ila, tawngkam thiam lo te pawh ni ila, kan tangkai ve tho vang, kan thawhlawk ve tho vang. Pathian tana kan tangkai dawn avanga keini ho hi min ko a ni angem? A ni thei lo a ni tiraw? Pathian hian a tana tangkai tur, a tana thawhlawk tur hi chu zawng se kei aia sawi thiam zawk, kei aia inpe thei zawk, kei aia tangkai tur zei zawk leh thiam zawk a ko va. Chuvangin Pathianin nang leh kei min ko chhan a hi kan tangkai dawn em avang emaw, kan thawhlawk dawn em avang emaw min ko va ni lo va ni. Min ko chhan zawk chu maw? Amah Pathian zawk kei kan tan a tangkai theih em avangin, Amah Pathian zawk kei kan tan a tangkai theih em avangin keini mi tangkai lo hi min ko duh a lo ni. Chu chuan ni tirhkoh pawl an kan hriat tan a duh. Eng zawng pawhin Pathian rawngbâwl dawn ila ka thiam ve riau, tling ve riau, hre ve riau, zei ve riau a inhriat i rawngbâwlna a hmuhnawm thei lo. Ka tling lo khawp, ka thiam lo, mahse Lalpa nangmah ringin ka lo pen chhuak e tih te rawngbâwlna hi hmuhnawm mai ṭhin a lo ni. Chun chhungkua pawh pawimawh lai tak chu niin ka hria. An fapa te lehkha thiamna leh an felna te ni e khang te kha sawi a nuam thin a, mahse Pathianin a kohna ah chuan chu chu a dah pawimawh ber en lo. Amah Pathian zawk a kan tan a tangkai theih em avangin tawngkam thiam lo tawngkam mal a sawm thei tlat avangin tawngkam thiam lo deuh te min tel tir ve lo. A thu kan sawi ve te phal a lo. Khawvela sermon hlawhtling ber ni an sawi chu Pastor tlawm tak David Wilkerson-a thusawi kha a ni. Niki, Isuan a hmangaih che sin. Ka chansawm vek ang che chu tiang rawn sawi suh, a ti a. Min chansawm vek mah la ka taksa bung peng hrang hrang hian Niki, Isuan a hmangaih che tiin an au chhuak tawp ang. Chu bak chu sermon a sawi lo. A. Hei, kan pro pastor mithiam ten lo ngai haw lo se la, a Greek tawng leh a Hebrai tawng pawh kha a ti vak lo. Niki, Isuan a hmangaih che sin tih mai te kha an sawi a ti ro. Malsawm theituin chu thu mal an sawm chuan, tinung theituin chu thu an tih nun chuan Brooklyn kawtthlera thinlung khau ber thisena tui hal phuba lak chak zek zek reng mai Nicky Cruz a thinlung tih keh nan a tawk a ni. Mi thiam a mamawh kher lo, mi fing a mamawh kher lo, amah ringa tawng ve thin te, amah ringa pen chhuak mai te thil tih hi mal a sawm thei a, chuvang chuan khawvel thil chhia te, khawvel thil hmuh zin awm nang leh kei ang hi Pathian hian min ko duh a ni. Chu chu i ngaihtuah thar leh ang u. Mother Teresa in a sawi chu a ropui zia kan hriat ro Mother Teresa i rawn dawn a, Pathian kuta pencil ni turin ka inhlan ve mai a ni. Kan college kal lai, kan BD zir lai hian a home ah practical work in kan kal thin a, kar tin vawikhat kan kal thin a, Bishop's College ah Pathian thu ka zir thin a. Chuta Mother Teresa in Pathian kuta pencil ni tur hian ka inhlan ve mai a ni. Lemziak nalh tak ziak tur hian pencil tha nge a vuan tu tha pawimawh? Tunah hian pencil quality tha zum tha tak mai min rawn pe ta ula, Tluang kal lem min lo ziak sak teh ti ta ula, tumah in lungawi lo reng reng ang. Lemziak ka thiam lo, in mit te ka ziak sawi anga, in hnar te a dik lo vanga ti ro. Mahse artist kutah chuan pencil bung tawi te, bil tiu teuh pawh hi awm sela, a thai mel mel a nula hmel tha tak tlangval pian nalh tak hi a ziak chhuak mai a ni. Pencil tha ai chuan a vuan tu tha pawimawh a ni ti ro. Chuvang chuan Pathian hian khawvel thil a fing te, mi hausa te, lehkha thiam te a mamawh ber an ni lo. A tana remchang ve hi a duh chu ni mai a ni. Chu chuan i a ko na cheu ngaihtuah teh u. He Kristian chhungkaw crusade ah pawh hian kan chhungkua Pathian min kohna turin ngaihtuah hmiah. Pathian tana lo remchang ve mai a kha. I lo tliak ve tawh mai thei. In lo tap ve thin tawh mai thei. Mahse Lalpa kutah tlu lut la, Lalpa i dawngin min hmang ang che. Chu tawngkam mawl teh hmang pawh chuan Pathianin hna thawk thei lo. Nausen te leh hnute hne lai te ka chhuak hmangin chakna ti nghet thei a, kan insit thin tawh min an ruat a. Sawi ve chi ka ni lo, kei te chu engmah ka sawi lo, mi ten mak min ti a, ka fate pawh an la fel lo si a, Kristian chhungkaw campaign a miin a han kal te phei chu a tih an a tih chi lo, sawi ve chi ka ni lo, ti ve chi ka ni lo hi kan inti thin a. Mahse chutiang ang a lo remchang ve mai te. Pathian tana lo remchang ve mai tih ka sawi thiam dan chu a ni. Chungte hmang chuan Pathian hian hna thawk thin a, chuvang chuan khawvel thil fing te, thil ropui te ai chuan ama ringtu, ama tana inpe mai te a hmang thin a lo ni. Chu chu a ni a kohna cheu hi ngaihtuah teh u. He Kristian chhungkaw campaign ah pawh hian Pathianin hna thawhna tur chuan ni e ka insawi bawkna ni lo sela, Speaker thiam leh thiam loh a pawimawh ber lo va, zai hruaitute zai hruai thiam leh thiam loh, i tawngkam thiam leh thiam loh a pawimawh ber lo vang. Inchhungkua Lalpa tan remchang lo siam ve mai rawh, Mama inkhawm ve tawh rawh aw. I tih mai ka malsawm theituin mal a sawm chuan i fapa nun siam that nan a tawk ang. Chu chuan i Pathian min kohna zawk chu kan thiam leh kan theih avanga ti danglam tur a ni lo va, amah ring chunga kan pen hi a pawimawh lai chu a ni. Chumi tifiah tur chuan Davida nun kha tawi tein an sawi kan duh a. Lal Saula nen an inti thiam lo va, Lal Saula hlauin a tlan a tlan a, a tawpah chuan Gath khaw lal, Philistia lal Gath khaw lal Akis-a va bel ta ringawt mai a ni. Davida khan a sipai rual te nen Akis an va bel a, Akis-a chuan, E, chutia min rawn bel ta na na na, Ziklag khua hi ka pe ang che. Hetah hian i sipai te nen inchhungkua chuan awm rawh u, tiin a lo hum him a ni. Chutiang lamah hum himtu leh tanpuitu chu Davida khan ral dopui a duh a, a sipai rual zaruk ho amah zuitute mipa zawng zawng nen an ral dopui turin an kal chhuak ta a ni. Ral do tur an chhuah lai tak khanin Amalek ho an lo lian ta a. Amalek ho lo lian chuan Ziklag khua Davida leh a mipa ho zawng zawngin an chhuahsan hmeichhia leh naupang chauh awm kha an rawn run ta a, an sawi sa a, an khua te an hal sak a, mip ngenin chu khua mi hmeichhia leh naupang zawng zawng chu salah an lo hruai vek a tih kan hmu. Chumi an han hria chuan lo haw ni thum ni an lo haw leh chuan an khua zawng zawng a lo kang tawh a, tumah hmuh tur an lo awm tawh lo va, engtin nge inzia kan hmuh kha? Davida leh a hnenawmte chu an ṭah lei thei lo thlengin an ṭap a, a ti. Hei kan rama thil thleng mek a ni awm e. Chutiang anga ral do tur a an pen chhuah lai chuan chhungkaw lamah hmelma a lo lian a, an fanu te, an fapa te, maw chung zawng zawng chu ral lak sum an lo la a, khu an lo hal sak a. Keini pawh Pathian rawng kan bawl lai hian a lehlamah Satanan kan chhungkua min lo bei a, innghak kan fapa te, kan fanu te hmelma hian sal atan a lo hruai thin a, chumi kan han hria chu kan tliak hlawk thin a ni tawh. He nun hi Davida hian a lo pal tlang tawh alawm. Chutianga ral do tur an kal lai chuan an chhungkua te kha hmelmain an lo la a, sal an lo hruai. Chumi a hria chuan tap vawng vawng nu leh pa pawh kan tap thin tih ru. Pathian hma pawh kan tap a, kan zak a engatinge kan fapa hi chutianga a lo awm tak mai le. A naupan lai chuan Sunday school te pawh a kai kim thin asin mawle, a hlim thin asin mawle. Tunah chuan hmelma in lo la ta, Davida te thiante pawh hi an ṭah hlei thei lo thlengin an ṭap a, hetiang chhungkuai kan awm kan tam mai. Davida tana hrehawm leh zual chu a hripai te ngei khan nangmah vang a ni tiin an kawk a nih chu. Davida nangmah vang a ni, kan nupui fanaute vengin lei thei lovin, Ral do turin mipa zawng zawng min hruai chhuak a, i ruahmanna dik loh vang a ni. Chuvang chuan tinge Davida chu a mang ang hle mai, an fapa te, an fanu te avanga mi zawng zawng an thi dan nat a, amah chu lung a den thu an sawi avangin a chhang eitu do ral an chang zo ta tih Davida'n amah vang a nih hi. Nangin min hruai bawk a, kan nupui fanau te min ven tir lo va, nangmah vang a ni ti ru Davida i lungin i deng khum mai ang. Chu chu tawngkam kan dawn fo hi tur inkhawm i inkhawm a i fate i ngaihsak lo hei an nih tawh hi. Kohhrana inhmang inhmang pawh eng nge an nih bik pawh ka hre tawh lo ve. An fate an sual tho tih tawngkam hi kan dawng mawlh mawlh. Chu nun chu Davida in a lo dawn ve tawh. Davida pawhin chu chu hrehawm a ti em em mai a ni. Min an dem a, an sawisel a. Mahse Davida nuna zirlai pawimawh tak mai chu chutianga rilru mang ang leh na taka beidawng taka thut lai chuan nimahsela Davida chu a Pathian Lalpa ah chuan a inti chak a. Chu thil thleng chanchin inthlak danglamna lai tur chu a chhungte pawh sual an tang tho alawm, hmelmaina hruai bo sak tho alawm. Mahse Davida nuna thil lo lang ta chu Lalpa chuan a inti chak a, Puithiam Kuraha Pathian a rawm ta a, Lalpa, chung ho chu mi laka la um phang em? Sala an hruai tawh te eng te chu ka la chhan chhuak thei angem? Ka la um pha angem? tiin Pathian hnenah a tlu lut ta a. Chuta Pathian thu lo thleng chu, Um rawh, i um phang a, i um phang a ti mai lo, i chhan chhuak leh vek ngei ngei ang. Kan fate hi kan la chhan chhuak thei angem? Kan pasal te, kan chhungkaw tiang hi kan la insiam fel thei angem? Lei rem kan rap leh thei angem? He Kristian chhungkaw crusade zana Lalpa thu chu um rawh i um a ngaihchhan chhuah dawn. Rui lo atang chhungkua member ah kan awm mai thei, sualnaina hliam kan awm mai thei. Pathian thu chu um rawh i um pha ngaihchhan chhuah. A van thlamuan awm em, chu chu Lalpa thu a ni. Chhan chhuak theitu Lalpa hi kan lam atang a ni. A ka tui lutuk dawn chu lai chu. Chumi a tih hnu a Davida kawng hi a awlsam chuang miah lo. Sipai zaruk ni thum chhung chawpa puar phei lo a ral do te nen khan hmelma te bei turin Pathian in a ti zui tlat mai a ni. Nge ni reinforcement dang a awm lo, tanpui tu dang an awm chuang lo, nangma kut a awm tawp mi zaruk hruai khan um rawh. Anni zaruk ho lah chu ral rama ni thum vaw thang tawh chawpa puar puai lo chau em em tawh mai an ni a, an an um tan chauh a, an zinga zahnih phei chuan besawr lui pawh an kan thei tawh lo, an chau lutuk tawh, an ril a tang tawh, thar hlui an nei tawh lo va, mi zaruk zinga zahnih chu besawr lui kamah hnut chhian ngai. Mahse Davida la zam chuang lo, zali ka la nei alawm. Amalek sipai a sang tel tak mai um tura zaruk chau tawh pawh an huphurh awm tawh tehlul nen, mi zali in lui pawh an daikai thei tawh lo khawp, a daikai te lah la kal tawng tawng an ni ang ka ring. Mahse Pathian thu anga an tih chuan khawvel chhiar kawp dan a theih loh kha. Amalek ho chu a va um a, Lalpa chuan mahni tanpuitu tur a ruat a, chung ho zawng zawng chu a chhan chhuak leh ta vek a, a kohna cheu i ngaihtuah duh lo. Pathian chhiar kawp ti hlawhtling tur hian heti lam hi tih ropui viau a ngai lo. A thuawi an kal mai avang khan mi zali khan sang rual sipai chak ropui tak mai kha an va tuk dawlh a, an fanu te an fapa te an chhan chhuak leh vek mai lo ni. Chu chu ni unaute aw kohna cheu ngaihtuah teh u. Mi fing, mi chak, mi tha ni lovin khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te, khawvel thil a te hmang hian Pathian hian a hna thawk thei hrin. Chutiang tur chuan he chhungkaw crusade ah hian min ko a ni. Kan thutawpna atan ah chuan Jehoshaphat a ngei pawh kha Moab ho Edom ho an lo lian a, an han hrilh chuan Jehoshaphat ah thla phang. Sipai pathum tang kawp maw, lal pathum tang kawpin amah Jehoshaphat-a der dep tak mai khan rawn do rawn dawn a, chulai phai zawl zawng zawngah hmelma sipai nin zar khat vek tawh. An ni tlem te ui hum lek an ni tih an hria. Mahse Jehoshaphat-a chuan Lalpa, mi chu zo zai min bei tur a lo thawk te chu han bei thei zia zang kan ni lo. Kan thiam leh kan theih kan number in a tlin lo. Enge kan tih theih? I lam kan lo hawi ngawt mai a ni. I lam kan lo hawi ngawt mai a ni. He thu ka chhiar lai ka rilru a lo lang fuh chu hei number four addiction chungchang te khan an sawi a, medical science atang chuan tih dam thei an ni lo tih te an sawi dan a ni. Thluak a khawih dan maw? Dopamine a release dan leh chung zawng zawng chhuak thluak a a permanent a tih chiah an chhan chhuah thei tawh lo tih te hi khawvel thiamna in a chhuah dan chu a ni a, an fapa chutiang chuan a lo thang ve tin nge ni ang le tih ngaihna Lalpa kan hre lo. Home ah kan dah a lo chhuak a, a dam lo leh a, kan nupa pawh kan zir ve mahse kan inhau leh thin, kan inti tlan reng a. Kan zir ve. Nun ho dan te pawh kan zir ve, kan bei ve. Mahse, a harsa si a ni. Lalpa i lam kan lo hawi ngawt mai a ni. Chutiang zozai han hmachhawn tur chu a tih theih kan nei lo. Mahse, Jehoshaphat a tih fuh em em mai chu, Lalpa i lam kan lo hawi e. Heta Pathian thu lo thleng chu he indo na hi Lalpa indo na a ni. Amah chu ringin pen chhuak lo. Chuta Jehoshaphat-a strategy mak em em mai chu hmelma sang sing telin an rawn inzar khat put mai a. Chumi ti tur chuan an che man ta te maw khatiang lam khan ngaihtuah lo. Jehoshaphat-a na tih chu sawmngei thu a pu ang a, Aw, Lalpa fak leh chawimawi tur a ruat a. A ni daih mai nih chu. Lalpa fak leh chawimawi a hlasa tur lam tur an ruat ta a, hmelmain an hual put tawh mai. Chutah chuan Chronicles pahnihna bung 20 khan a chanchin chiang takin kan hmu. Tah chuan hmelma nun hnai zel a, chutah Davidan, aih, Jehoshaphat-an Lalpa fak leh chawimawi tur a ruat ten Pathian an fak a, an han chawimawi ve leh chuan a ti. Chutiang dinhmun hlauhawm tak atanga Lalpa an fak a an chawimawi ve leh thil lo thleng chu anmahni chang rutu Pathianin a ruat a, anmahni leh anmahni inti bawk a, hmelma tak ropui chak tak mai chu tlem te chak lo tak te tih tlawmin an lo awm leh ta a nih chu. Lalpa fak hi a van tha em? Tih thei nei tawh lo mai thei. Lalpa fak la chawimawi ve phawt mai rawh. Chu chu Pathianin a ral thuama min pek a ni. Pathian fak ve thin chhungkua, Pathian chawimawi ve tlat. Hmelma ten an hual tawh a, a ni tiro. Mahse chumi hmun pawh Pathian la fak a la chawimawi thei te hmang khan Pathianin hna a thawk a ni. A chhan chhuak a hmelma ti tlawm a nih chu. Chu chu a ni, zaninah hian unaute u a ko na cheu hi ngaihtuah teh u. Lalpa i la chawimawi ve thei dawn em? Inharsatna leh kan manganna thlir ila, chumi ringawt kan ngaihtuah chuan a zam awm a beidawn thlak a, kan tih tawh hlawhchham tam zia kan thlir phei chuan a mangan thlak thin. Mahse, Pathian thuah chuan Lalpa chawimawina leh fakna atangin chu chu hneh hun a lo awm a, Lalpa an lo fak leh thei thin. Chutiang ti tura kawng chu kan ni Lalpana thu mal min sawmsak rawh se.